Awle nimin lampang house boruak session boruak ti zawk ang aw house hi ka ti ve ziah mai a, a muanawm viau a a tawp lamah eng emaw inhnialna thleng ta em mai pawh kha chu nizan lamah kan upload tawh a kan react hrep tawh a, kha thil a thlen hma boruak muanawm chin leh hlimawm chin tun tumah in ka rawn la dawn a, Pu Duha pawh tun tum chu tawngkam a khei fek fek ang chi kha a hmang ta lo viau a leh lampang pawh lin an lo hmang lo ve deuh bawk a, hlimawm lampang a tam zawk mah a. A tawp khar na fuh lo em mai tih chauh mai nia. A hlimawm chin kha tunah lo en thei ang. Thenkhat chuan troll nan an hman nasat phah viau mai thei, hei hi lo en phawt ang. Tiang nikhuah hianin vip nih leh hmel te pawhin hmeh deuh a ngai ve a. Mla thar ho training an lak khan Pu TBC-a te ho hian mla silva siam tir an tum rawk mai a, an han en thin a siam sak duh miah lo mai. Kan Deputy Speaker hianin mla kan ni tih finfiah nan khan electric bill pekna receipt te khan phawrh thin a ni awm e. Tiang te kha khanin tualchhung damdawi tangkai zia kha a sawi a. Umm kha kha ni phawt a, tuna sawi hi chu mi tam takin an ṭawn nasa dawn awih awm loh lutuk thil kha sawi ve maw mahse ih fiamthu deuhin a sawi tin thil ni tak tak te pawh ni ve thei tho a, kum pu duh hi kum 70 leh pa ruk vel em ni a ni tawh a. Chuvang chuanin an upa ve tawh a, ngaihdan chu nei nghet ve bawk zel a tiang chi kha maw? Kei pawh tualchhung damdawi hi a that zia ka hre ve tawh a, thing ka thlakna ah ka kiu ruh hi ka ti sawp a ni. Chuan tlai darli thlengin hna ka la thawhpui tho a, a sawp tih ka hre lem lo va. Darli ah chuan ka tuar ta vak lo ka han entir a, an x-ray a, an lo hria a. Hnapkhawn ka ei a dam mai. Hnapkhawn hi a tha em em a ni. Chungte pawh chu a ni ve tlat a nia. Tin, hei allergy, damdawiah hian allergy nei nasa thin ka nia. Thumbaw kaihsawi ah mawlte ka thiat a dam hmak mai ni. Chuvang chuan a thiat duh tan ka tia thumbaw kaihsawi ka siam a, chawlhmunah chuan ka dah ran thin a. Mi tam takin an dampui ve ni. Khatiang kha thleng rengah hian kan hriat loh thil hi a awm a ni. Pathian hian mihring scientist te hian hriat phak loh hi a awm a ni. A science zawng a proof theih loh awi awm loh lutuk. Mahse, hmanlai pi pu tena kan rin tlat ang chi hi pu duh hian rin hi nei ve a, ka pa pawh hi nia tiang hian ring tlat a, an dampui ve bawk a, a mihring in a dampui miau chuan hnial theih loh a ni maw, buaithlak deuh nia. Suggestion kan nei a, kan mla te atang khan Pu RM Chakma te, Engineer Pu Zira te, Pu Dawngte te leh Pu RS-a te ho khan nakumah chuan a hring hian lei mai tawh teuh a tih thurawn min pe a, ka lawm khawp mai a. Thurawn hi inpe zel ilangin ngaihtuah deuh chu a ngai ta a ni nakumah chuan a ro kan ti a, an ti ro lei thei si lo kan farmer ten. Chu pawh chu graded tur a ni, grade A za, grade B 80 kan ti a, grading an ti thei bawk si lo va. Grade lohna na na kha chu kan empanel farm te khan an lei thei bik lo a ni. Chuvang chuanin kan thiam ve ve ta a, kan farmer ten tuna kan system hi chu an thlin lo niin a lang a, kan vawikhat tihna ang deuh nen i kum lama an tih pawh kha tih kha a ni tawh a, kha kha Saipum ho ta a bat sak a pawh khan kan rulh sak ringawt a ni. An holding sum atangin amah lah kha kan be pawp hlei thei tawh lo a, a be pawp thei tur Pu Chate hovin in zawng an be pawp hlauh a. Tichuanin a ngam tawk tlawm te kha sawi a, Gauhati a stock teuh tawh bawk sia, a ngam tawk bak zawng kha kan rulh sak tawp mai ni. An holding sum atangin. Chu chu a ni a, tin mahal hi kan duh ngai lo va, tin tunah hian sorkarin kan lak avang hian a free ta lo a ni miah lo. Kan farmer te hian duh duh hnenah an duh duh retin an la hralh thei reng, a free reng a ni. Amaherawh chu sorkar hian helai hian tiang kan lo ti ve nge kan ti a, a man a free reng a ni market chu. Amaherawh chu sorkar hian helai hian tiang kan lo ti ve nge kan ti a, a man hniam tur kan lo pui ve mai a ni a. Kuminah hian a ret a chhiat avangin hralhna tur dang an hre vak lo ni hian a lang ta a, sawhthing pawh a ret a ret a chhia a. Kuminah hian zpm sorkar hi lo piang ta lo sela, hmunphiah leh sawhthing lei tur sorkar hi awm ta lo seng an che chhe leh zual ngawt ang. Sawhthing phei chu a ngaihtuah awm ngawt ang. Amaherawh chu market a awm lo chung chungin cheng sawm ngaiin kan lei sak a, kan lei sak zo vek dawn a ni. Hmunphiah pawh grade lovin, grade A, B thliar lovin a chawhpawlhin kg ah 80 in kan lei fai vek dawn tho tho. Lo lu ngaihtuah a awm lo. Hei hi pawimawh a, hmunphiah leh sawhthing hi kan lei dawn tho tho hi an ti a, amaherawh chu hun hi an nghak ve deuh niin ka hria. Chuvang chuan hei chu thlamuan thlak viau tur ang ngai ang, kan en zel ang. Chu chu zawng an kawk an peng a, zawng an kawin an process anga an hralh leng a, min rul leh ang, a man chu min pe let leh dawn a ni. Chu chu kan tih dan tur a ni. Tin, petrol leh diesel access kan han lak pawh hian petrol leh diesel kan lak apiang hian kan ram kawng siamna kan hnatlang ve ni tih hi kan inhriat ka duh. Zoram mipui hian petrol kan lak piang, diesel kan lak apiang hian sales kan va chawi ve ta a, kawng siam nan a ni. He kan ram kawng chhia kan tih kan in em em siam that nan hian a hran pahin ka va thawk thei lo, contractor pawh ka va ni thei lo, amaherawh chu petrol ka lak rual hian ka hnatlang ve ni tih inhria ilangin tin kha tin kha vek kha. Petrol diesel kan va lak khan hetah damlo kan kan a ni. Damlo tana hman tur a ni. Health atana hman tur a ni a. A hranpain damlo kha kan va kan kual kan va kan kual thei lo. Petrol kan lak apiang hian damlo kan kan tih te hi inhria ila. Tin petrol te kan lak apiang hian zirlai te kan tanpui tih hi inhre bawk ila. Thil dangah hman a thiang miah lo. Khang atan chauh a hman tur kha a ni a. Mipui te kan tel ve na kawng a ni. Hetiang ang chi hi kan zavai hianin a invuipui zawng ni lo hian a tul a ni tih thap thap ta ilang kan rorelna hi a mawi awm ang aw ka ti a. Pu Speaker i vei lama mite khan tiang chuan han ti thin sen chuan inthan leh ah chuan an ni tal nana nai chu thlang leh ang an tih mai te ka ring deuh a, mipui fak an hlawh zawk daihin kan ring a ni. Tin, petrol pump chawngte ah tih kha puar em maw? Aw, petrol pump chu a harsa lo khawp asin mawle. Kan Minister hian a pui thei che ka ring. Chawngte ah petrol pump a awm ngai ngawih ngawih. Keini pawh kan lo zin in buaithlak lutuk. Hetah lunglei atanga inphurh lawk te a ngai a kawng chhe bawk si. Chuvang chuan Sawngah chuan petrol pump awm tura hmalak kha a har vak kan ring lova. Tin cylinder put ur ur hi reh tawh selang tui kan herh haw ang hian a pipe in ti ve thuai thuai thei lang kan ti a, chu chu company hian an rawn bei mek bawk a Tripura atangin khang te kan sawi duh mai mai a. Tin kan opposition leader khan compensate la ten 15% sorkar an chhun luh kha. Hemi sawi fiah tak hi chu opposition a tan lo lampang chu ni lang chuanin a ngeiawm ka ti ve ang a ti nge maw an siam that mai loh aw 115 an chan a kha maw a sawi thui tha duh vak bik lo pu duh hi phakar ve tlat hemi point ah hi chuan petrol pump chung te awm mai tur ah kha lo beisei phawt teh ang kha ka react lem lo va. A enga ti nge in siam that mai loh min ti deuh ni khan ka hria a. A mnf sorkar khanin 15% lak kha an lo duh khawp a, court ah khan an khing a, pe let leh vek lo an tia pe let leh kha nia e e an tia kan Land Revenue Act 2013 kha section 75 A ning ka hria, hriat sual loh chuan kha kha an siam chawp a an khung lut leh ta, chuvang chuanin compensation la piang hian 15% sorkar ah an chhung lut tur a ni tih kha An lo siam leh tawh si a. Chu chu hriat pawh kan lo hre mang lo a khu. E, compensate an han lan lo khawn ta mawlh mawlh e, ngatinge ka zuk ti nghe nghe a. A, hei dan hi awm alawm an tia, kan la siam tha hman bawk si lova. Hian an khawn zel a. A thenin an lo pek laklawh tawh kha chuanin tih zel mai te pawh kha tha zawk tawh mai thei a. An sawi thei tak tak tawh loh kha kha chu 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 a ni e. Tin, a tawp bera kan sawi duh chu boundary dispute kan nei a, Assam nen. An lo kal a kan han inbia a, kan sorkar hnuah inbiak zelah kan ti a. Tichuan, vawi hnih kan rawt tawh a, min chhang lo hrim hrim mai a. A, a lungthawkim nan kan ti a, tun hnaiah kan zuk rawt leh a ni. Min chhan dawn leh dawn loh kan hre lo va, eng pawh ni seng thiam kan chan nan. Vawi thum kan rawt pawh a min chhang lo a nih chuan ngaihtuah dan te pawh kan la thiam ang chu kan ti a. Kan ramri buai hi pending lovin kan hun chhunga sawifel hi kan duh khawp mai a, amaherawhchu kan sawipui tur a ten kan lehkha pawh an chhan ngai tlat loh chuan Hmalak chak a har khawp mai a, chumi atan chuan tun hnaiah a lungtukim nan lehkha kan theh thla leh a ni tih kha kan sawi a ni. Tin, Pi Breli Bareli ka sawi chu Pi Breli Vanneihsangi Aizawl South Tree. Lam a har bawk a ni tawh. Barel hi hming hi chu a thang thar hming khawp mai a, Pu Chate an lam hlei thei tlat lo. Pu Chate hi ni chu thlak deuh deuhin darkar khat leh chhan ve zan a ding leh nghal a. Ina testing laboratory chung laboratory chung heng te pawh hi 16 Finance Commission ah khan theh luh tin savawm chhuah chhan kha a mak khawp mai. Pu Rintuang a awm lo a, kha savawm a maw tih kha a tam khawp mai a. Kha kha niang an tia an va kal a, aa eng nge case nen an va kal a, case pahnih pathum te aa mai te leh ei tur tui tha tha an tia a kal duh reng reng lo, khutlai in bual pur pur an tia zuk kal leh a duh chuan a fing em em mai kha samam kha aa min rawn thawn thin a, hei thi te awm a mi a hliam em a rawn tia aa samam ti chhuak a tih tur lek lek tawh hang an awm mai sia. Mahsela, he ministry Pathianin a malsawm a niang. Khuti lai zawng zawng a Pu TBC phei chuanin kah hlum vat tur ka bial mipuite ti ral thi lutuk ram an kal ngam lo mi ti thur ti khanin a mahni lo mah ti nasa kha ka inti khawp a, a zan tin mai te ka zawt a, a hrehawm pawh khan tia hnuchhui thiam bik zawng zawng te kan tia uisa thiam nen. A fing khawp mai kha savawm kha. Mahse a tawpah khanin rawn let a rawn let ta a. Tichuanin sahuan humna bulah khan case kan siam a, a trap ah khan a lut ta hlauh a tichuan kan dah lut ta a ni. Tin mak leh em em chu kan sawi duh chu. Kasaro an tih, hemi kiwi ang deuh thla nei lo, sava tlan luah luah chi kha, khang kha exotic bird an tih ang zing ami hi a ni. Exotic animal te pawh an ti mai thei a. Chu chu mak ang reng deuh mai chu a tui ta tlat mai a nih chu, hei pali tui ta a nih chu, a tui lian em em mai lehnghal. A tui pakhat hi artui pum ngaina tiat lo ang tih tur a ni. Tunah hian incubator a dah turin kan la chho a, khatiang ang exotic bird te pawh kha a Mizoramah hian kan ti keu ve mai thei ni. A tui mawh hle niin a hriat a, chuvang chuan he ministry hi Pathian hian a malsawm hle a ni. He ministry hi Pathian hian a malsawm hle a ni tih hi a ka chhut ve dan a nia. A min chhutpui dan lo pawh ni mau la, keimah ngaihdan a ni ve miau mai ni. Pu Speaker, chuvang chuanin mak deuh deuh malsawm nei kan dawng mawlh mawlh mai hian ka hria a, a lawmawm hle hian ka hria a. Tin, Thorang Wildlife Sanctuary nia ka member pui zawm tak tak thei kan chah duh cheu chu air gun te hi in nauten lo pu vu vu mai nge, kan man nge nge ni mai. Vahrit ramar pawhin kah tih report a awm chuanin In fridge ami pawh kha kan la chhuak zel mai ni. Kan ham sik ta khawp mai. Phunchawng khu an entawn tlak ang reng viau mai a, an local council khuan air gun neih te hun phal ta lo va. Chutiang chuan mipui hi vawiin niah chuanin heti lam conservation ah hian kan harh tan tlat a ni. Enge zawhna te kha la chhan loh deuh leh han chhan awm ngawih ngawih chhan loh te kha ka la nem le aw. Chhangkim viau e. An han nuih lo dak na chhan chu Pu Chua te hi ding rei veng veng a, darkar khat leh chuan ve vel a ding a ninawm ve tawh khat a, speaker pawn i chhangkim viau e, herawn te nui dak dak a ni. Awle hlimawm tak tak a tam khawp mai, a tawp kharna kan hmai chho tan e. Ina testing laboratory chung testing laboratory pawh chhan kha a mak khawp mai. Pu Rintuanga awm lo a. Reng reng lo khut la, mahsela he mi pu vu vu mai nge kan. Ramthanmawi East tuipui hian buhfai tih to te kha hnam run lamin an lo en a, a kalh zawnga tawng loh chuan mark tha lo deuh tura ngaih vang a ni, a ti vel mai mai a ni. Nimin piah a zun thlum a test a, zani 30 ni thin khat 130 a lo nia. E i buhfai enkawl dan a nih tha tak chu keimah ber hian ka lo thatpui ni hei, ka zun thlum pawh tla hniam a ti. Chuvang chuan i a mipui rawkna, mipuite sum lakna tih chiam chiama tih vak chi kha a ni lo va. Ina. Pu Bi Chhanzo hi tun tum nimin bik kha chu tawngkam a thahnem a ngai bawk a, first person a in address i i tih ang chi kha a hmang tam khawp mai a, mahse thahnem a ngai viau a, boruak a rawn alh chho phat bawk a, khati zawng kha a hlimawm chin chu ni se, a hlimawm loh chin kha chu kan react tawh a, entur a awm kha aw, duh tawk phawt ang.